man lai hian sumdong ho satak le afanu pahnih te Asia li le zelda-i chu anin lian taka chuan an chenga zelda-i chu nula hmel tha le fing tak maya ani a thil siam chi sang sang te chu angai na em a abik takin sava te chu angai na zual ani ni kha chu sumdong chuan afanu te chu kovin an hne na chuan heti hian soya ka fa te u sumdo na thila ka jin chuak do na kalau ho huna enge kalau hunang che u ati a Asia li chuan a thil du chu alo soi ma cha a diamond le lunglu min lo hon ta che ka pa ati a zelda-i chuan ke chu nightingale savadu tak moi taka zai theile lam thei ka du ni alo ti ve thunga afanu te thu soi sha chuan pa ber chu hlim takin anui chuaka an hne na chuan an thil cha chu a hon sak nei tur thu soin atiam ta a ti chuan fanu te chu amang tha nu in zin tur chuan a chuak ta ni pa ber chu azin chu anala ma chuan a hlotling hle a poisa tam tak a hlo chuaka Asia li tan diamond le lunglu chu phur takin a han leya ama ero chu zelda-i thil cha nightingale sava chu leitur a hmu zo tatlat lo maya zong turin ramhnuai akal chuak tangot maya ni ramhnuai pil ril tak a thlen chuan sumdong chuan kul ropui em chu a hmu ta thut maya kul kong khar ma a thingkung lera chuan nightingale sava moi taka lam lai chu a hmu a chu chuan sumdong chu ati phur hle a thingkunga chuan lona zelda-i tan sava chu man atum ta a ma se alon don lai tak chuan ring taka rum thom chu a heta thut maya makati hle a anung lam a han hoile chuan sakei bak nei lian em mai chu ambula chuan alo om reng maya sumdong chuan hlau em a thingkung chu ngengin a che son ngam to mi alawani sakei bak nei chuan sumdong hena chuan heti hian a choita a engwangin nge helai hmuna hian lokalin ka sawa hlu takhi ruk itum mai ni ati a sumdong chuan o kapu du tak thinjim lutuk lo sham te fanu ka neya ani chuan nightingale sava out em a han ti te a sakei bak nei hna chuan nightingale sava hun saktura afanu hne na engtiam thu chu a soita a sakei bak nei chuan sumdong tu soi chungun takin alo ngai thlak saka sumdong chuan a soi som zela chutiang chu nightingale man ka tum chan chu ani a itani ti ka shemya alo pokani khongai takin min kaltirla rang ka chakle silver tam tak ka pe ang che ati a sakei bak nei chuan silver le rang ka chak chu kamamo hleinem ka kalti rang chenga hei hi itiam the ani chuan he nightingale savamoi takhi ifanu chu I hon sak don nia chumi aya chuan I ho huna I thil mu ma sak ber chu min pe ve thung tur ani ang chu irem ti do nim ati a sumdong chuan sakei bak nei du dana ti chu alo rem ti a chu wangin sakei bak nei chuan anun na chu azwa saka zelda-i tan nightingale savamoi tak chu a hon thei ta bokani ama ero chu kalkonga chuan alungain a in ngai tu ana sa hle a zelda-i tan nightingale sava chu ka hon sak tange maya ma se inka thlen ve li a min lo lom tura lo chuak ma saber thin chu ama ni si a chutiang chu lo ni le ta che sakei bak nei hne na ka pe ka ngai don ti na ni a nilo chutiang chu ni lul su se tun chu ma hi chuan in ka thlena ka mu ma sak ber chu zo te emo ui emo lo ni hlau se la o ti in angai tu a in a thlen thleng chuan chu thil chuan a ril ru ti buain amang angru hle a anjan vulte chu a thil mu ma sak ber ni se adu hle ani ma se a hlau ang ngei chuan a thleng tatlat maya afanu mel thatak zelda-i chu ama lo lom tura lo chuak ma saber ani le ta a ilo ho to elo ka pa ti in hlim takina pa chu alo loma nidang ang ni se a hlim don ve nen hemi tum hi chuan afanu mel a mu chuan atilungai hle maya nilo ka thil hlo ber chu a thleng tak tak ta ni hi ti in ama chuan lungai takin a tum chuaka chu chuan zelda-i chu ati shil hai hle a enga tinge iwalungai mel em ve ka pa kalau lom che hi idu vak lo ti na em ni ati a apa chu sakora tang chuan chukin zelda-i chu awapan hnaya anne na chuan hiti hian soita a nilove boite chutiang chu ni hleinem in kalau thlen huna ka thil mu ma sak ber pe turin sakei bak nei hne na thu kalau tiam to ni ati a ti chuan sakei bak nei nen ramhnuai an in ton dan le thil thleng zong chu a soita a ama ero chu apa thu soi a hriat nu po in
nula fing le huai sen tak zeldai chuan lau mel apureng reng lawa apa hne na chuan hiti hian asoita a lungai ma ta che ka pa sakai bak nei hne na chuan ka kalanga ajil ru hne ka tum mai do na lom chuan ka ti zo huna I hne na hian kalau kir le mayang ati a chumi nu chuan zeldai chuan apa chu amang tha a anai tingel sapa chu shuain sakor chunga achuanga sakai bak nei jong tur chuan huai sen takin ramhnuai lampanin akal chuak ta ni apa ingkal na tur kong ashil chu zo in zeldai chu akal zela ramhnuai pil ril taka kul ropui tak omna chu athleng ta a ina thlen le ta ka wang chuan nightingale chu ahlim hle a zeldai ko ki chunga chuan zain alama zeldai chu asakora tang chuan a chuka sakai bak nei jong tur chuan huai sen takin kul chunga chuan a pen luta ma se abe se lo lutukin lalfa pa mel thatak ama lo ngak ring tu chu awa muta joka makati hle a chu chu sha in lalfa pa chu zeldai ne na chuan alo in mel ria tir wata chibai le nula lalfa pa basila he kul nei tu hi kani a ipa ina mu sakai bak nei kha kani bokani ipa khan nu pui ni tir che min tiama kan pui ni chu idu reng rengem ati a sakai bak nei mu atum chu lalfa pa mel thata kani ti acha chuan zeldai chuan makati em a chu lalfa pa fel mel tak chuan ajil ru hne in avoi khat mu na chau ni ma che angai na ta hle maya chu wangin an pui ni chu adu ta ni doi thiam sual an chia tuara wangin lalfa pa besila chu in chunga chuan mishing pa ngai ani a ma che pona chu a ni eng hnuaia a vele sakai bak neya achang le thin ani chutiang chu thil dan ni ma se zeldai te nu pa chu kul ropui tak chunga chuan lim takin an cheng duna ni khat chu anin lama apa birthday anlom na tura somna le kha zeldai chuan adunga anin lam chu angai ta hle maya apa lia unau nu mutura kal chu adu ta a ma se besila ama chawa kal san chu a she boxi a ajil ruwa buai ta hle maya chu chu mu chuan besila chuan a chana azota a enga tinge iwalunga imel em ve kanupui du tak thil diklaw a omem ni ati a zeldai chuan kapa ina ba de lom na party abuat seidona amale kalai zon nu mutura kal kachak mani ma se kal san che ka she boxi a khongai takin casualin local vela ka chung te lo mu ve ta che ati a lalfa pa basila chuan chu chu ka cha khop mai ma se shat angin pona ka chua ka ni chuan sakai bak neya ka chang le don chi a ipa le I unau nu chu ka ti hlau palang ti ka hlawani chu ba ka me al engin min chun fu palani chuan mupuya ka changanga kala siat ngai mi alo huna ka thlok bo dai don ani ati a zeldai chuan casualin local top mai ro du tak engthil eng ma ka chun tir lawang cheti ka tiama che ati a anu pui thu soya sha chuan lalfa pa basila chuan ajuala kal chu arem ti ve ta ni ti chuan sakor to lai lira chuangin zeldai te in lampan chuan an kal chuak ta a zeldai chuan sakor chu khalin a thu chuaka lalfa pa basila I ro chu ni engina chun lo na turin to lai lir chunga chuan a thu thunga zeldai te in an thlen chuan apa le unau nu chuan hlim takin an lo loma dam taka zeldai an hu le awang chuan an lom hle a zeldai chu sakai bak nein a e zodai to tura an lo ngai ani zeldai chuan apa le a unau nu hne na chuan basila chu amel ria tira ma sia pa ina mu sakai bak nei khani ti chu asoi du mi alawani sakai bak nei laka tanga zelda I atlan chuak theile pasal thatak amule ngal chu apa chuan makati in alom hle a zana lo ni chuan an pindana bati chit ente chu zeldai chuan a chem hlum veka basila chu englai po in zeldai pindana chuan atom renga akal chuak ngai mi alawa pindan chung chu an ti thim thap renga besila tan apui thei do na wangin eng reng an chingam lawani an in chunga chuan zeldai pa ba de chu hlim takin an loma ama ero chu basila chu atel velawa bati chit en chu a hlau thlata wangin pindana chuan abiru reng mai ani basila hmulawa wang chuan zeldai pa chuan zeldai hna chuan a chana azota a zeldai chuan kapa du tak jinkong thui tak kan lo zo wangin ala chau dewa pindana achol ri ni ti in ashila
a unau nu pasal englai po apindana atom reng mai chu Asia li chuan makati in a chan sia ta chak hle a party na chu kalsanin bati ala a basila chu party na telve tura som turin akalta a bati nen pindana avalu vele chuan lalfa pa basila chu chople chilin mupuya achang ta ngala a thla chuan tukverdar thalang avai ki a thlok chuak ta dai mayani dar thalang ke thoma sia chuan zelda-i chu an pindana chuan atlan lu thuaya a pasal chu mupuya changin a thlok bo ti a sia chuan alungai ema o kapathian kathil hlauber chu a thleng ta ni hi mupuya achang ta tak ta atia a unau nu hne na chuan besilan doi thiam an chia adon thu chu asila chu thu chu siat nu chuan athil ti wang chuan Asia li chu a in chir ta hle maya besila chungchang chuan atilungai ta em maya ma se a unau nu puidan tur chu a she chi lawani zelda-i chuan engthil nge kan ti ta kang zonna tur hmun berpo ka she chi lo ti in lungai takin asoya chuti lai chuan chungji a she thut maya chu anai thingel sawa te reute khani in tukverdar thalang ke a chuan fu in heti hian asoita a ipasal chu chan chua iduni chuan kathuron angin itidon nia ati tarewa anai thingel chunga sia chuan zelda-i chuan makati hle a heti hian zota a chan chua dan tur chu ishe tak takem ni ati a nightingale sawa chuan zelda-i hna chuan heti hian asoi le ta a khovel top thlengin izui angai don ani pangpar tam tak umna ramhnuaya lalfa pa chu a meka ama chu izong mu thei ani chuan mishinga alo changle mayang ma se chulai mun panna kong chu a hla lu tuka ijualin min shuai vela itan katangkai theyang atia ti chuan zelda-i chuan nightingale sawa chu ashuaya besila chanchuak tur chuan akal chuak ta ni apa le unau nu chuan zelda-i le pasal chu an ngai tho in an lungai hle a an chunga thil thalo a thleng palang ti an hlau em ani zelda-i chuan a nightingale sawa chu a kaukia a chuan tira har satna le angkong dal tu tam tak chu huai sen takin apal tlang zela ramhnuai pilril tak tak te le tlang sang tak te tuiluang khau tak te po akal tlang thei zela zana po chol phal lovin a pasal chan chuak tur chuan akal ngat mayani a chau tong khong lutuk chawin reilo te chung lungchunga mu in a chol ve zok thina ti chuan akal le a ruwa te churin vur thli te po tle ma se a savarin tak nen chuan chel takin an kal zela chutiang chuan hun alo liam zela kum khat nuwa chuan khovel top chu an thleng thei ta shama pangpar ramhnuai an thlen chuan a hmun vel moi tak chu zelda-i chuan a han thlir kwal vela mu namati in nuam hati ema a chawna ti chu re songin a hria a zoi muanga kalin a pasal mupuya changta chu azong pa reng boka nakina chuan mupui lian tak thla le lo tla chu a hmuchuaka a hlim hle a pasal chu ni ngei ringin a chui zui ta ngala a pia loka hnim chunga chuan mupui chu awa hmuta ni ama iro chu a pasal bula chuan doi thiam nula hmel thatak ma se sual em elai chu alo ve reng maya elai chuan a kuta magic tiang chu vain zelda-i pasal mupui sha na chu ati bo saka chu wangin basila chuan zelda-i po a she thei to lova elai chau chu angai twa in a ropui ta dai mayani chu chuan zelda-i chu ati shil hai hle a nim chunga chuan thu in lungai takin a tap hlop mayani a nightingale sawa chuan zelda-i chu khongai mel taka enin heti hian asoya lalfa pa basila chan chua idu chuan mupui kha zui top mai ro elai kulpan na kong chu iwa humayang he bom pani hi ka pe ang chinga chanpui na imamu apiangin I hongdon nia I hne na hian kalau kir liang hei hi sherengang che van ni na ka hlana che atia magic bomb engle sep chu zelda-i chu ape a ama chu wana chuan thlok ta ngala zelda-i chuan sawa chu avai liama engti kong po in basila chu chan chu angei atum ru hle a sawa in nu chui dana shilang chuan apasal le elai chu azui zela atopa chuan elai kul chu awa chui thleng thei ta ni elai le basila te in ne na turatan kul chu moi taka che ani a chu mu chuan zelda-i chu ajil rona ema mishinga achan le hnu chuan lalfa pa basila chuan a thei ngil ta ni aringa
makati in atuar thiam lo hle a engtin nge min the ngil the zok le doi thiam ila in a doi wang ani mai the ani nilo ama chu ka zonganga ama nge chu ka zo turani min lo hnola ni chuan elai chu du sakna ka hlanin ama chu ka pe mayang ma se elai doi wanga hetiang om hi ani chuan ka chan chuak nge nge thungang ati a abom ken pakhat chu a han honga ama a chuan in ne kor fual moi em mai chu alo oma hlim takin ala a hata a ti chuan in ring tok tak chungin kul chunga chuan aluta a ela in alo hmu chuan a kor fual moi tak chu a otta em maya zeldai chu ti dingin a kor fual chu lei adil ta a he nula i kor fual kha in ne koratan ka duwa khongai takin min lei tirla amana tan rang ka chakle lereu tam tak ka pe ang che ati a zeldai chuan rang ka chakle lereu chu kamamo love mopa pin dana zan khat min ja tirla chuan kor chu ka lei ti rang che ati a elai chuan o karim ti e zanina hian basila pin dana chuan ni riak theyang ati a chumi zana chuan elai chuan chia hlo hne na uaina pe a basila inzo tir vek turin ashila chia hlo chuan elai shilang chuan atita a uaina inzo vele chuan basila chutui takin amu hilta bor bor mayani zanla yalo ni chuan zeldai chu pindana alu phalsak anita a basila mutna bula chuan thu in heti hian asoya kum kha chung che chu ka jong to chia kan magic nightingale zara ka jong mu thei ta sham che ni hi ma se nang chuan min lo thei ngil vek to si nge doi thiamin a doi wang chok chem ni ati a lalfa pa basila chu amutui em awangin zeldai tu soi chu a she theilawa chu chuan zeldai chu ati be dong hle a lungai takin atap zan khuwa maya jing alo ni chuan zeldai chu pindana tang chuan akal chuaka alo intiam angin amo kor chu elai chu apetani athlon le ngala inni kormoi tak aduna wang chuan elai chu ahlim hle a chuti elai chuan zeldai ro chu beidon mel takin kulatang chuan akal chuaka basila na tonga sha theilawa wang chuan poyati in alungai ema ti le dan turpo ashito lo hle a ma se van nei thlak takin nightingale in bom a pek pakhat zo kha ashi chuak hlo maya bom chu phorin a han honga magdeu main ama a chuan diamond jungbun moi deuh mai chu alo omle reng mayani zeldai chuan jungbun chula in a han buna akuta omvele chuan jungbun chu a eng sep sep maya chu thil chuan zeldai chu engine tok na le be seina a siam sakle a kulchunga chuan alut le ta a ela in zeldai jungbun moi tak alo mu chuan a ot le ta hle maya zeldai chu lo ti dingin a jungbun chu le alo dil le ta a he nula i jungbun bun lai kha ka du tak zet ani min le tirla chuan rang ka chakle silver tam tak ka pe ang che ati le ta a zeldai chuan chung thil chu kamamo love mopa pin dana zan khadang min ja tir le la chuan jungbun hi ka le ti rang che alo ti vele a elai chuan ole karim ti e zanina po apindana chuan ijiak le don nia alo ti a chumi zana po chuan elai chuan chia hlo hne na oin pe in basila chu inzo tir vek turin a shil le ta a chia hlo chuan thu oi takin oin no chu ala a basila pindana chuan akal pui le ta a oina mu chuan basila chuan ngai thatlo na riau aneya ahmani thil thleng chu sha chwa tumin a han ngai tu awang fanga ma se angai tuang yal po in eng thil ma a she thei to lawa avan mak em ve o ni zana oin ka inzo ve le khan kalu anang hal ut uta eng ma ka she zui talawani he oina hian thil diklawa omani karing thlat mai ti in ngai tu a chia hlo hne na chuan tuilak sak turin angena chia hlo in pindan a chu asan ve le chuan oin chu a leibo veka no chu khumhnuaya athukrute ti a khuma chuan amu hilder tani pindana chia hlo alo kirle chuan basila chu amu hil tak taka ngain ngoi rengin akirle ta a zanla yalo ni chuan zeldai chu basila pindana alu phalsak ani a basila khumbula chuan kalin abula chuan a han thu a heti hian asoi le ta a kum khat zet chu ka jong char char to chi a kan magic nightingale zara heta hian ka jong huta chi a ma se nang chuan min lo thei hil min der to chi nge doi thiam sualin a doi wang zok chi ati a zeldai in puan na basila na sha chuan
Asiat na chu alo kir le a lim taka thovin zelda-i kut chu achela kanupui du tak zelda ini tak tak ani hi kha doi thiam elai khan min doi lom ma se tu na chuan thil engkim ka hre chuak to e ati a ti chuan an pahnih chuan kut in suin an tlan chuak ruta a ma se elai chuan alo hmumana thinjim takin a magic tiang chu zelda-i te lam hoi chuan a han vaya magic tiang atanga engjung chuakin zelda-i te zona thlen chuan a puak ta a chu chuan zelda-i le besila chu ati hlau hle a mang ang takan din jeng la chuan an nightingale kha alo lang hlau maya savalian taka insiam danglamin zelda-i te bula chuan achuma chu mu chuan basila chuan zelda-i chu a han ena titi nightingale chunga hian i chuang thuai ti ang ati a an pahnih chuan nightingale hnunga chuan manhmu takin an lon kaya an thlok bo ta a elai chu a thinjim em a ma se eng ma ti thei ani si lawani ti chuan nightingale sawa chuan ramhnuai an lal ina chuan basila le zelda-i chu a hruai kir le ta a an savarin om tak chunga chuan zelda-i te nupa chu an lom hle a an kul an thlen le hnu chuan basila le zelda-i te in neina chu lal ina chuan ropui takin an lom ta a an in ni chuan zelda-i pali a unau nu po an lo tel ve a ti chuan an zawai chuan an dam chungin hlim takin an om ta ni